Good morning students, I am your mathematics teacher Miss Cecilia. Today we are going to do class 5 math magic chapter 4 parts and whole. Parts ani chuanin thila a bung thenkhat a thenkhat kha sawina ani. Whole anih chuan a pumpui sawina a ni ta a ni. Chuan tah hian hei hi entir nan pizza emaw cake emaw in lo nei ta kha kha kan lo then ta a ni ti hian maw khat hnih thum li nga ruk sarih riat chuan. Pariat lai kan lo nei ta a, chuti chuanin hemi helai te hi kan lo lak dawn chuan hemi tree awmna bik te hi hei hi part chu ni ta a ni. Chuan a zavai hian a nih chuan a zavai zawng zawng hi chu hall a ni ta a ni. Kan hrethiam tawng tawh aw. A pumpui leh a then darh sawina a ni ta a ni chu. Chuan tah hian draw a rectangle of length 8 centimeter and width 9 centimeter a tia tah hianin rectangle lo draw tur a ni a umm tah hian draw chhin ang aw chuan divide it into three equal parts and complete the flag a tia ni aw ka sawi hmaih you must have seen the flag of our country do you know how to draw the flag in ram ah in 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 ram. Flag in lo hmu tawh anga engtin nge draw dan in hria em a tia ni chuan rectangle kha eight centimeter leh nine centimeter in a a sei zawng leh a vang zawng kha kan siam dawn a ni chu chu hmun thumah divide it into three equal parts and complete the flag hmun thumah lo then darh la a in tiat chiah chiah in a tia ni chuan kan lo then darh ang aw i hian lo ni ta ang se the top one third of our flag is saffron a chung ber mi hi chu. Saffron emaw orange emaw maw serthlum rawng kha lo ni ta a ni. What is the colour of the middle one third of the flag? A lai mi chu hei a chung ber chu orange a nia a lai chu a var a ni. A var colour a ni a a lai hi. Chuan where will you draw the Ashoka chakra? Ashoka chakra chu khawiah nge i draw ang? Ashoka chakra chu a lai takah hian kan lo draw ang a tah hian maw. Chuanin how much of the flag will you colour green flag khawi lai kha nge engzah in nge i colour ang a tia ni chuan helai hi green a kan colour tur chu a ni ta a ni orange hi one third one third of the flag a ni ta a one third a awmzia chu hmun thum a then a hmun khat sawina a ni chuan white pawh hi. A lo ni ta a, chuan green hi hmun thuma thena hmun khat bawk a ni maw? Hmun thuma thena hmun khat bawk. Chuan tunah white hi a ni ve em? Is the white colour now less than one third of the flag? Why a tia ni. White colour hi hmun thuma thena hmun khat aiin a tlem tawh em engvang nge a tia ni. Aw tlem tawh e, a chhan chu. Engvang nge? Ashoka Chakra hi kan lo draw tawh a, he Ashoka Chakra kan draw hianin a white space kha a la ta a ni. Hei white chu helaiah leh helaiah chiah a awm ta, helaiah chuan Ashoka Chakra in a lo luah lan tawh a. Chuvangin orange leh green te nen hianin a space kha a intiat tawh lo a, hmun thum a then a hmun khat kha a luah zo ve ta lo a ni. Chuan, Now look at this flag, how much of it is black? a ti a ni. Helai flag hi rawn en la, khawi ber hi nge a hmun engzah hi nge dum a ti a ni. Maw a a hmun a then a engzah hi nge dum a ti a ni. Chuanin one out of three kan ti leh ang. Hmun thum a then a hmun khat maw a lang fiah loh em a tah hian kan ziak zel ang. Umm hmun thum a then a hmun khat hi a lang a ni. Chuanin the green part of the flag can be written as green part of the flag chu a dum chu hmun thum a then a hmun khat a ni a a hring pawh hmun thum a then a hmun khat tho a ni hei hei hi maw hei leh heng te hi chuanin hei pawh hi tiang hian. Hmun thum a then a hmun khat kha kan ziak zel dawn a ni. This is the flag of Myanmar, our neighbour. Hei hi Myanmar flag a ni a kan thenawm. Is blue more than one fourth of the flag or less a ti a ni. Hei hi Myanmar flag a ni a, kan thenawm ram a ni a. Blue hianin a hmun li then a hmun khat a hi a zat nge ni a a aiin a tlem a rawn tia a ni. Chuan kan lo en anga ih he He thil hi a lai takah pawh lo thai ni ta ila tiraw hei a lai taka kan thai chuan tiang ang hianin a flag kha a awm a ni. Heti lai vel ang hi a cover ta a chuan hei hi a lai takah kan thai a hmun lia kan then chuanin Myanmar flag hi a pawl hianin a hmun li thena hmun khat hi a daih pha lo a ni. Chuan guess how much of the flag is red? Is it more than half? Is it more than three fourths a ti a ni. Flag hi han en la ah a sen lai chin hi en la a zah ve aiin a tam nge hmun li a thena hmun thum aiin a tam zawk a ti a ni. Chuan hmun li a thena hmun thum aiin a tam zawk a ni. It is more than three-fourths maw? Hei Is it more than half a ti a, a half kha hei lai hi hei hi red a nia hei hi red a nia hei pawh red a nia helai zawng pawh hi red a nia helai chiah hi blue a ni ta a chuvangin a chanve ai chuanin a sen chu a tam tawh hrim hrim a hmun li a then a hmun thum ai pawn a la tam a helai mi hi kan la chhiar tel a ngai a it is more than 3/4 a ti a ni. Hmun li a thena hmun thum aiin a la tam tihna a nih chu.